Awle, kan story kal lai mi tawrawt chu ka ni lo na a tih kha kan ngaihthlak chhunzawm leh ang a, thuhma kan nei lawk ang a, hei a ziaktu Kima Kawlni te hi an vengah chhiat tawk an awm hlauh mai a, an inbul lawkah Mitthi an awm a, mitthi lumen ngai an ni a, mahse ngaithlatute in zahawm si a tiin zan dar khat leh a chanve pelh tawh hnu dar hnih rik dawnah khan a rawn peih hman chauh a. Tichuan, theih ang angin kan han buatsaih ve nghal a, zan a lo rei tawh deuh bawk nen ngaithla mai hman kan awm mumal tawh pawhin a rinawm lo bawk a tiin kan han muang ve deuh hlek a, kan story ngaihthlak lai pakhat Thingtlangah thingtlang pa Kamding hnathawh thu tih kha ka lo siam buai laklawh bawk nen duh angin kan rawn dah chhuak hman ta lo va, in mi hriatthiamna kan ngen a ni. Bung hmasa lamah khan Buangpui leh Fela kha an inhmu ta rawi a, Fela khan Buangpui quarter ah panin a han luhchilh rawi a nih kha, enge thleng zel ngaihthlak chhunzawm teh ang. Mi tawrawt chu ka ni lo na a, ziaktu Kima Kawlni Mamit bung 26na. Buangpui inthlak zo chuan thingpui a lum nghal a, eng eng emaw min zawtin min be bawrh bawrh reng a, thingpui thlum leh Mizo chhangban a rawn chhawp a, tui ka ti ngei mai. Chhangban hrim hrim hi ka naupan laia ka pi emaw ka nu emaw in an chhum ka ei bak kha ka ei chhunzawm tak pawh ka hre lo. Thingpui pawh ka in lohna rei tawh viau mai. Zel ka awm laia bawng zun ang deuh kan in thin kha ka in hnuhnun ber a ni ang. Buangpui chuan ka awm dan tlangpui chu a lo hre deuh vek tawh a. Puia kha ka hrilh kim ang reng a, ani in amah ka hrilh ang ang bakah a tak ngei a kan inhmuh dan te lo hrilh ve vek a, ka tawrhna zo zai a hriat chuan min khawngaih ve hle a ni. Tum loh deuhin Buangpui chuan whisky um khat hi rawn la chhuak a, ka thingpui inruahna no chu a tleuh thuak a, no khat pap chuan a thli chhuak a, Kha kha in rawh, i hah a ti dam deuh ang. Hmanniah kan naute ho mi tang hruaia silchar an zuk kalin an rawn hawn a, hetiang Black Dog whisky hi umli min pe ve a, ka in ve ngai lo nain Puia te ang chi kha mikhual han neih deuh zeuh zeuh chang a lo awm ve a, ka kawl sak ve a nih hi. Mahse kha bak kha in miah suh aw tiin min rawn luih sei a, a ha rual ṭheh ṭhawh var sar mai leh a biang sum khuar kalh chu ka lo hmuh hmaih lo chiang khawp mai. Zu chu tui pawh pawlh lem lovin ka thawk khat pawp a, ka pum a sa thla nghal vawng vawng mai. Ka taksa sil deuh ṭhum pawh a reh deuh huaiin ka hria. Tun hma kan khua a ka awm lai khan nitin kan inhlawh a, chawlhni tlai a rawn thlen hi chuan ka thianpa nen khan zu fun khat ve ve kan in ve ziah thin. Kan rui ngai lem lo nain kan titi tui ve thin hle. Ka pa kha zu in ngai miah lo, zu in hovin an nel em em si kha a nia. Kohhran leh YMA lamah hruaitu a ni chung khan zu rui ho kha kan inah khan an rawn leng lut ve reng thin. Kan Lal Isua pawh uaiin heh mi, sa heh mi, michhia te kawm a, an bula chaw te ei thin tiin Farisai ho khan an sawi a, mi famkim kan awm hleinem. Kei pawhin meizial ka zu a, midang tana hnawksak ka ni tho. Zu in vang aiin meizuk vanga thi an tam zawk a ti mai thin. Hmeithai rethei tak fate chhawr rual la nei bawk si lo. School kal ve diah diah tawh enkawl lai nei ten zu an han zuar ve te hi man sak chu sawi loh. A in thin ho te hnenah hian an in a nih ro ro chuan chu nu chu dawr tur te in a hrilh mai zel. Buangpui chuan chaw a chhum tha leh a, bawng sahang a chhum sa chu a chhuang so pah bawk a, a rim rawn chhuak chuan ril a ti ṭam vawng vawng mai. Ka silai leh thawmhnaw vel chu a dah fel a, towel min pek pahin inbual fai turin min ti a, kei pawhin inbual chu ka chak khawp mai. Ka ui chu a nel vak lo hle a, mahse a fel em avang chuan inchhunga a awm chu a phal ve mai. Naktukah kan bual fai ve dawn a nia a ti nghe nghe. Ka inbual zawh chuan ka hak tawk awm deuh a, a hriat an kawm chak tlangval te thawmhnaw a lo han hawh. Paijama leh T-shirt, chapal tih vel chu ka ha a, a sei lamah ka chhing deuh e tih lovah chuan zawl nuam teh ang, khawlum a hak atan chuan a fuh khawp mai. Chawi min siam sak a, thleng dangah ka ui pawh satui chawm sakin a siam sak ve a, saruh khel tur te pe a, ka lo lawm khawp mai. Chaw chu ka ei hnem khawp mai a, engzat chiah nge a chhum ka hre lo nain ka ui a pek bak chu ka ei zo vek. Amah Buangpui lah chu a lo lawm, ka bula chaw i ei hian i ei tam thei riau, ka bula awm reng chi i ni. Hmana i dam kawr chaw ei mawlh kha ka la hre chhuak fo thin tiin a nui sang a, a pa chanchin te min hrilh a, a dam that leh tawh thu te Ka chungchang a ngaihven zia te hmanni deuh khan a u te thawhna Mumbai lamah a zin a, a rawn haw har tawh dawn loh thu te min hrilh pah mawlh mawlh a. Ka ei khamah chuan ka eina ti fel leh zung zung a, a sitting room ve deuhah chuan kan thu a, thupui tak tak zawk kan sawi dun dawn ta. Lalbuang, eng hna nge min thawh tir i tum chu? Sawi mai a rem chuan zan in ngei a hriat ve a va chak awm vel e, tiin kan zawt a. Ni e, U Fel, i hre chak tawh ngawtin ka ring. I thil tih tum mek nen pawh a inkung kaih kai vel mai thei. Tunah hian kan Home Minister hi thil tam takah rinhlelhna kan nei a, chu chu keini Police hovah pawh Ramri lama thawk tlem te chauhin kan hria, a tam zawkin an hre lo. Kan hotu ber tuna kan DGP hi mi dik deuh a ni a, a hna a tlinin a viak a la tha khawp mai a, thil dik lo a hre chak em em bawk. A hnuaia thawk officer ho zawng zawng te hi min chikin keinin kan rin ai hian min hre chiang daih hlawm a, a tam zawk hi chu mi rinawm lo tak tak an ni tih pawh a hria. Misual, sualna langsar si lo, thawhpui mai duh leh thawhpui mek te pawh a hre hlawm. A rin ngam te chu chhiar tham lek an ni a, kei pawh chung zingah chuan ka tel ve a ni. A rin ngam chin chu a ring bur tawh thung. Kan pu hian a pension hmain kum thum vel chiah service a la nei a, thil dik lo tam tak a hmuh thu leh kan sorkar mi leh sa mai ni lo, a fawng vuantu minister te hial dik lo taka an che ngam hi hmun danga thil dik lo tam tak aiin a ngai pawimawh zawk a, a dik lo te hi tih mualpho a duh a ni tiin a sawi zel a, a bula tui vawt a dah chu a in khalh khalh a, kei chuan enge dik lo ta ber leh ka lo inrawlhna tur ber chu eng thil nge ni ta tiin ka lo zawt a. I hmanhmawh anih kha a tlangpui sawi dawn pawhin sawi kual fe phawt a ngai alawm an ti te te a, ka lam hawi chuan a rawn kiai deuh sak a. Lubuk pa, naktuk Sunday a ni a, kan hahdam deuh dawn tho va, zan inah kan inhrilh zo hman em em tho vang, i lu erawh kha chu met lo vang che, i inhmeh riauin ka hre mai, chu bakah i inthup theih phah dawn a nih kha, a ti leh te te a. Chutia min han fak eng emaw khanglang chu ka lawm tawk a tling khawp mai. A thusawi chuan ka beng a verh tan riau mai a, ka chaw ei puar mut chhuak pawh ka harh kar tawh. A dik lo ta ber chu contract hna inpek dan dik lo leh pawisa eiruk lam ni lovin pawisa lem chungchang te, damdawi leh silai chi hrang hrang a mu te nena tawlh ruk lam a ni. Pawisa lem hi a tlem ngai lo. A vaibel chhe tel lam daih a ni a, state hran atanga rawn lut kha kan ram atangin state dangah bawk an sem darh leh niin ka hria. Kan ram chhungah pawh hian a tam thawkhat viau tawh. Chutiang bawkin damdawi leh ralthuam te pawh khawchhak lam atanga la lutin state dangah tam tak an thawn reng a, silai leh a mu ho hi Manipur lamah an tawlh mai thei. Engmah chhui chian a la ni lo. Police ho kut min phuar sak tlat a, a titu bulpui ber hi tuna kan Home Minister ngei hi a niin kan hre bawk. Police hotu lama a tam zawk fe hi a thuhnuaia awm man ni a, keini tan chuan chhui a har em em tih i hrethiam maiin ka ring. A pawn lam atanga a ruka chhui kan duh a, a chhui tur civil mi mirin tlak kan inhmu lo a nih hi. Keini tan phalna nei lova kan Minister chhui ngawt a rem lova, a thil tih dan fiah fel taka man kan nei bawk si lo. Amah lah kan department changtu ber niin thil la ti thei si a, a tih mek lai chuan ka lo pawhchah sak a. Chutiang te chu CBI chhui tir mai a tha lo em ni? Chief Minister hnenah te a rukin a sawi chi mai loh maw tiin ka zawt a. Kan DGP hian vawi khat chu kan CM bulah hian a sawi tawh. Ka sawi ang khan a dik lohna chiang taka tilang turin a thil engmah man kan nei thei lo va, a bungraw tawlh tirna velah ama mi leh sa te hlir a dah si a, helama kan ramri Police outpost awmna Bairabi leh Kanhmun khua a officer duty te hi a kut ke rinawm tak tak vek an nih hi. Hetiang a ti thin tih kan hriat tanna chu tun kum kum tira thi ta kan officer rinawm tak Inspector Liana, Vanlalliana khan pawisa lem tam zet mai leh silai a mu tam tak nen a lo man a. A phurtu a dawpnaah thil a hre thui ta deuh a, a chhui chian zel khan kan Home Minister leh Minister hlui i hriat em em Pu Rochhunga u Pu Lalmuana kha a chhui thleng a, an niin an chhui tih an hriat ve leh sawn nghal a ni a, an sawn atanga rei vak lovah khan amah a inkap hlum ta nih kha. Tuman amah a inkah hlum chu an ring lo. Chhui zui pawh a ni ta lo hrim hrim a. Khawi station ah mah FIR ziah luh a ni lo bawk. Kei chu ka lo check deuh hlak a, a zia lo ka ti em em a ni. Inspector chu an sawn tawh ber leh engmah ti thei lova a kut an phuar tawh ber te chuan awm tir ve mai mai se tha tur hi nia. Thil kal danah tih hlum chu a nih duh hmel em em bawk si. A sual thlak ka lo ti khawp mai. Lalmuana teh hrep pawh chu a va lo inrawlh kim ve mawle. Heng ho hi an lo inrawlh kual vel vang hian he hnathawk turin min duh a nih a rinawm. Buangpui chuan a sawi zawm zel a, damdawi hi kan ramah hian a rawn lut nasa a, kan rin loh tak tak hausa chak em em an tam. Khawtuala an man te hi chu a ve chauh ang a ni. A tam tham ve deuh an man sak te hi chu vengtu leh chhantu nei ve lem lo, anmahni tih tih a ti ve ho an ni tlangpui a, heng ho hi chu beih deuh tak tak a beih ni se chuan man rem an har a rinawm loh. Sorkar thil tih theihna phen atanga sumdawng te ber hi man chhuah an har a, a man theitute an control vek bawk a, sum leh paiin an vur mai bakah Sum siam tam theihna hmunah an dah a, an control theih loh chu an leng lawp lawp mai a ni. Inspector Vanlalliana te pawh kha sum chu pek an tum viau ni awm tak a ni. Amah kha mi dik ka ni a, a hlawh ni lo pawisa dang kha dawng duh tlat lo va, khati kha ni ta nih kha. A titute chhui zui an ni ngai lo va, pawisa leh thluak hmang bertute hming a lang ngai lo bawk a, an inthup thiam em em mai a ni. Pu Rochhunga'n a nupui fanaute thil siam a ei duh miah lo te kha rin dan ka nei a, Zeli tan lai thuhretu atana koh a nih dawn a, a nat vak zel te khan chhan a neiin ka ring bawk a, amah vittu a fapa Bena thiam lohna hailan kha a hreh kher lo maithei, mahse Bena te ho kha an man chuan nangni thubuai ni lem lo, tuna kan sawi mek thilah hian a kang kai daih thei tlat a ni, a la ti ta deuh deuh a. Kei chuan engtin nge chu lam daih a kan kai theih dan tur chu ka hrethiam ta lo hle mai. Buangpui chu ka zawt ta hial a, ani chuan Balhla hming tha deuh hi a kheh a, a ei te te a, ka ei ve turin a thlar chu a rawn nawr phei a, a thusawi lai chu sawi zawm leh a. Kan hriat ruk dan chuan Pu Rochhunga nupui Pi Ziri kha he thilah hian a inrawlh ve a, pawisa pawh a thawh tam thin a, hlawk lah an hlawk bawk. Heng hi Inspector Kalta record neih DGP hnena amah an sawn tak avanga a ruka a pek atanga kan hriat theih a ni. Pi Ziri thil tih hi Bena leh a pa chuan an hriatpui lem lo niin kan hria. Bena nupui khan engkim a hre vek thung. A hriat theihna pawh Bena nupui kha number four ti ve thin leh zuar ve thin a ni a, an inneih hma khan Pi Ziri thil tih dan hi a hre tawh tlat. Bena nen an inneih hnu hian Pi Ziri nen an inngeih lo em em a. Bena hnena a thil tih dan sawiah te a lo vau ve deuh phat phat thin a ni awm e. Bena kha tang thei dinhmunah a ding a, a pa a vit hlum law law lo kha an buaina pakhat chu ni ta a ni. A pa Pu Rochhunga lah a rawn tha chho dawnin a lang ta tlat a, a rawn dam that vaih chuan a fapa pawh ni se amah thi tur khawpa vit hrep duh. Bena thiam lohna chu a sawi hreh dawn lo. Bena hi a pa ngeiin amah thah tumtu a ni tih a sawi vaih chuan tual thah ngei tuma hriam hrei leka a pa vit attempt to murder case a nei dawn chiang sa a, a pa berin a buaipui duh bawk si loh chuan jail-ah rei tak a tang dawn chiang sa. Chutia a pasal a tan chen tur pawh hriat lova a tang tur chu an nu chuan a ngai ngam ta lova, bakah a pasal kha nangin a hmui a beng leh hnar kha hmuh hrehawm takin i lo siam sak bawk nen a haw em em mai che a, i tih vek anga a kal theih nan natna khuma pu Rochhunga mu reng chu tihlum mai turin emaw A tihhlum loh pawhin Ben a tan theihna ang zawng a tawng chhuak thei miah lova siam turin a monu chuan Ben-a nu chu ti a, chutianga tih lova Ben-a a tang a nih vaih chuan thil engkim sawi chhuahah a nu chu a vau ta a ni. Buangpui chuan tuivawt chu a in leh khawlh khawlh a, zanlai ar khuang thawm pawh kan hre chho tan. An piah deuh ami chu a khuang hmasa ber a, a dangin lo zawmin veng dang ar te pawh an khuang phei zel a, an ti lunglen thlak ang reng hle mai. Kei chuan chutiang thu vel ka hriat chuan mak ka ti tulh tulh mai a, mi hausa tak chhungkua mi ram pawh neih sak hmak hmak duh ni si, an chhungkaw nawm loh dan tur chu aw tiin ka ngaihtuah tel bawk a, an monu ber pawh chu a pasal pa te tihhlum mai pawh pawi a ti miah lo ringawt pawh chu a mak viau ka lo ti a ni. Buangpui chuan ka mitmeng chu a lo chhui thiam a nih ka ring. Ni e, mak deuh mai asin, hmeichhia te hi kan duhna ah chuan mipa tam tak hian min tluk bik miah lo a nia tiin a nui kiai sak a. An nui kiai seh phei hi chu tawrh har tiu teu tak a ni tawp mai. Mahse, tiin a rawn chhunzawm leh a, keimahni ngaihdan chuan Pi Ziri chuan a pasal tihhlum ngawt chu a ngam bik lo a niang, lehlamah amah Pu Rochhunga a rawn harh chho ve zel bawk nen court lamah a kal thei mai dawnin a lang a, a monu lahin a vau titih reng bawk tih dan a ngaihtuah ta ang a, doctor emaw damdawi lama mithiam deuh tak emaw a ruk a rawnin an pa thil ei turah eng damdawi emaw tak a telh ru thin a nih ka ring ta a, court kal a hun hnaih deuh atang khan a pa kha tawng pawh tawng peih lo khawpa chauhin a awm thin a nih kha. Khati kha ni lo sela chuan nang pawh thiam changin i rawn chhuak em em ang. A hnuah chuan Pu Rochhunga khan a chhungte thil siam hrim hrim kha a ei duh ta lova, pindanah amahin a inkhung hrang hial a. A doctor bik leh a nurse rawih chiahin an tlawh thei a nih kha. Ani pawh a rawn tha chho leh tan a, court ah pawh kal thei ngei tawh tur a ngaih a ni tawh. Mahse, a doctor emaw, a nurse chhawr emaw pawh kha pawisa tam tak nen an tham a nih hmel. Court-ah inlan thei lovin a na zual leh thut a, phai lamah rang taka phurh thlak a nih nghe nghe kha. Nang kha kum 18 teh meuh jail chhuahsan tawh miah lo turin court chuan a convict nghal bawk che a, thuhretu der Bena leh a thiante vangin. Ka lo rin lawk ang ngeiin i tan chhuak a, tlan chhe reng rengin hun i hmang a, i thiam lohna awm miah lovah thi lek lekin i hun i hmang chho ta char char a nih kha. I mut a chhuak tawh em? I chau awm si a, naktuk lamah kan chhunzawm tawh zawk dawn em ni? tiin a mitmeng fiah zet a min en pah chuan min zawt a, kei chuan sawi chhunzawm zel rawh Chutia chhum bung deuh ruma thil hriat te chu a fuh si nang, ka mut chhuak chu rehna rei tawh. Chawi kham khan a chhuak viau dawn a. I thawnthu sawi i sawi thiam si a, ka harh telh telh mai. A beng hlinna lai tur ber pawh ka la hriat loh hi. He hna chingchi vet zet hi lo thawk dawn pawh ni ila, a tana hlawkna tur reng reng ka la man pha lo bawk. Keiman mimal taka. Keima case chinah hnathawh mai kha ka la thlang zawk fo mai. Chu bakah jail tlan chhuak sorkar mizawn lai ka ni a, sorkar lai minister te zawk han chhui thei chi pawh ka ni dawn em ni ka lo ti a. Buangpui chuan theitui dah vuah hi a va la chhuak a, no ah thliin kan han indun leh phawt a, I thil min zawh chu min zawt dawn tih ka lo hre sa daih tawh tiin a nui hak a. A theitui in pah chuan he hna hi i thawh ngei ngei a ngai, keimahni lam zawn atangin an sawi hmasa phawt ang e. Mi rintlak leh rinawm sum leh paia tham theih miah loh ni a ngai a, zu ruih vak ching tan a thawh chi miah lo bawk. Tharum leh thluak hmang thiam kawp Mithiam pangngai tak ni bawk, a tul chuan chemte leh silai hmang thei, an thuruk hre thei mai tur ang chi nupui emaw kawppui nghet emaw la nei lo. Mizoram mai ni lo, ram dangah pawh kal zung zung thei tur kan duh a ni. Keima duh dan bik a ni lo a nia aw, kan pu ber leh kan hotu dangte duhthusam a nih zawk chu. Hotuten an mi duh zawng an sawi khan nangmah hi ka hre chhuak nghal che a, i chungchang zawng zawng hi ka hrilh hlawm a, an duhthusam i ni nghal ringawt. I tlan chhiatna chin kan hre hlawm si lo va, zawn ngaihna che pawh kan hriat loh laiin i thianpa Puia khan nangmah zawng tura tirh an ni dawn tih min rawn hrilh a, i lehkha tur ka rawn ken tir nghal a nih kha. Nang tina miah lo turin ka chah a, ka hlauh ber zawk chu nangmah hian inven nan i lo bei vak ang tih mawlh kha a ni. Mahse hei engkim a kal tluang hlauh va, a lawmawm lutuk a ti a. Kei chuan ka hna tur chu ka tana a thatna tur lam ve tur ka lo zawt ve thung a, ani chuan tunah hian i ruang hmu lo mahse mitthi tawh anga ngaih i ni tawh a, I chhui tur ber pakhat kan Home Minister hi a thi pawh a nangmah i ruang tal hawn tura thu petu a ni tih hria la, a ni a ngaih a that tawh chuan i thi angah a ngai hmin tawh tihna a ni mai. Hming dang i nei anga ID thar i nei bawk ang, i nihna tur leh i hnathawh dan tur chu kan chunga miten an rel fel vek mai dawn a. Ka rin dan chuan hetia thil tawlh ru ho bulah hian i intah luh ve te pawh a ngai mai thei, an zingah telin thil i tawlh rukpui te pawh a ngai mahna. Chu lo lam daih pawh chu a ni thei tho bawk. Police-a i thubuai chu tihtawp a ni tawh ang a, i chungchang ziahna file chu paih bo a ni tawh dawn. Nihna hran hlak i nei ang a, a hun leh hmun a zirin a tul tul i ni kual mawlh mawlh mai dawn a ni. I mamawh thil chu pek i ni zel ang. Police officer i rin ngam tur chin kan hrilh vek ang che anga, a rukin kan veng reng dawn che a ni. I hnathawh laiin an lo hre chhuak dawn che a, i hriat pawhin tidan kan lo ngaihtuah zel ang. Hmel hriat leh thian I ngah lo hi i tan bakah kan tan pawh a tha em em bawk, i thlalak kha miin hmu tam mah se a taka an hmuh ngai miau loh che vangin tunge i nih an hre tak tak kher lo vang. Tichuan tha deuha i hna i zo thei a nih chuan officer hna a lo berah kei aia sang daihin a lo hmuak dawn chiang sa bawk che. Chu chu kan hotute pawhin an tiam ngam chiang hle che nia, i nihna pangngai, i hming leh i ID te i nei let leh vek ang a, a chhe zawnga Zoram milar ni tawh lovin a tha zawnga Mizo milar ber i ni chho daih tawh ang, i chanchin hi ziah a ni thuai ang a, Bollywood hovin an chang chak dawn lutuk, India President-in huaisen lawm an. A pe che a nih pawhin a mak ka ti miah lovang tiin a nui sen sen a, chhunzawm leh zel tur.